Umm vawiinah buh kan vaw leh ta a kumin chu buh vuak lam feh feh tam hle kha kan han tum a ni hei buh vawi nga vuahna eh vawi lina khat hnih thum vawi li vawi li vuakna a ni a. Buh vawi li vuak a ka fehna a ni. Helai board ah chuan saw a piah leh ah sawnin saw lai rawng kawh chuan kan lo awm a chu chu kan hma bak a ni a pua pua an ni rawh ho leh a vawiin pawh. Buh vawng khawm a ni an ni ho chu e naupang pawh an tangkai khawp mai tunah hian dar sawm pakhat la ri lo deuh a an vaw tling ve leh teuh tawh mai saw tlangval zai te an hlap dawn a ni ni saw buh vaw chak a nia hlap na a nia dir tur tur mai a ni. Bu ko ah saw pu pu berin Hei ho tupa in hlap leh dawn lo en teh ang umm a tel deuh tel lian thei nia aw hu hu pui e khai tel lian lutuk a e e e buh phal ni vat chak awm loh teh lul an hrawm vel chu e a bag thawp mai vei khat an nawr a lo khir dek chu hlap dawn e. E khai thum dup mai a e e e buh phal ni va chak awm loh lu lai ve buh phal pawh sawm nawk nawk mai a a hai pui hle mai a thum dup dup mai um e khai rapthlak hle mai a. An voting ve leh teuh tawh a ni. Hei buh vak. Thu thu naupang ho sazu kaw lai. Naupang ho in sazu kaw an lai a. Chaw sut tlangval ban hnun an buh vawng a khawm a tleh sawh khawp mai khi a buh vawng khawm zak zak mai a. Vawkpui rawn thleng reng mai a ni kan vaw dawn tan chauh la ni vawiin buh vuak chu vawksa leh munga an tui nen an bei a vawiin chu alu nung chu kan tam a ni. A thawk thei chu 14 kan vai chuan 20 leh pakhat vel kan ni daih a. Lai leh lawk mai te tui kha kha lamah khan. Hei hlui hnih na saw lai saw hlui khat na nia helami hlui hnih na nia he lam hi naupang ho hlui a ni. Ei teuh ru aw pate tui thum lai kan ni vawiin chu. Hei a thau hi kan keih chin anga. Pua pua lo hawi teh ei hmawm lo ve lai tak kha hmawm tlai la pakhat na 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 chu le va te tawh ve kha chu a thar kha aw kan hmawm teh kha kha pakhat hian hmawm sela hei hmawm chhawk kual ang chu le. Kha pahnihna maw pahnihna nia Englai pawn a lut thei ang vel ania a liam kawn a ni ringawt. Ka maw tui kha a lo mem. He tui. Sa lam pawh tam e. Rin khawp mai a minister ang mai alawm le. Ei pa lak ania. Vawiin chu sofa hmain kan teh hman lo tlat mai. Sofa khamah kan teng a, a rawn ti lang leh dawn a ni. Zai te in la hmawm lo tlat mai a, han hmawm ve chhin teh e tuna mi kha chu chu ka zungpui mai a tia ka ring lo tuna lut tak kha chu khatiang khan chuan in lo teh khin ve tawh mai dawn nia chawi lai chuan duh tawk phawt teh a hei eh um le hmawm hmawm zel mai kha a ni mai le eh khai A ni zar riau mai. A hotupa. A le a hmawm leh ta mai mai a palina ani ha ha nia kau khat an chap kau khat ani kha. Vawiin chu hotupa hi a che tha duh vak lo chung pawn a tlang rukna tuna lut leh kha tuna mi ang ho kha chu Vawiin chu hei kerawh ho in bawk thau lamah an tluk lo tlat. Hlui saw lampang hotupa pawh khalai mi hi pakhat chu hmawm hrim hrim teh a thlalak lai hian. Pazo nia hei pakhat khan hmawm ve teh. Nia hei nia vawikhat chuan dek ve teh. Vawiin chu tleirawl lamin an tluk lo riau mai a. A tlang sarihna a a hei vawiin chu a tleirawl lam an tlawm tlat mai a sawm mahni a sawn hei le An haw vek duh lo. Ka fate an haw peih lo ang ka awm loh chuan. Amah he sa hi tha lutuk. Lamah a teh lam leh a phur lam kan bei leh dawn a ni puar peng pawngin kan phur dawn a ni buh chawhnu nia buh an zap fai tan a a awh chin chu thui khawp mai a eng nge awm dawn a hriat lo a ni na vak lovin aww hei le.